Alpha Mizo Production YouTube channel entu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. December ni 21 a ni a, thu thar dang kan ngaihthlak hmain Mizorama dan bawhchhiatna chungchang ngaithla hmasa teh ang. Mizoramah kum 2020 atanga kumin October thla thleng khan social media hmanga inbumna leh dan bawhchhiatna thubuai 64 ziah luh a ni a, cyber crime kaihhnawih dan bawhchhia mipa 23 leh hmeichhia 12 lakah thubuai ziah luh tawh niin Mizo 21 leh hnam dang pahnih man an ni tawh. Mizoram Police hnuaia CID Crime, Criminal Investigation Department-in RTI Act hmanga zawhna an chhan danin kum 2020-ah Cyber Crime Police Station kalpui tan a ni a. Cyber Crime PS chuan kumin October thla thleng khan Mizoramah social media hrang hrang kaltlanga inbumna leh dan bawhchhiatna 64 an dawng tawh a ni. Thubuai ziah luh 164 zingah hian sum lam kaihhnawih, financial fraud, tam berin thubuai 200 a awm a, mipat hmeichhiatna lam kaihhnawih, sexual harassment, thubuai 23, nihna inruksak, identity thief, thubuai 21, nihna inruksak tih hi social media-ah mi thlalak hmanga account lo siam te a huam vek a ni. Child pornography, mipat hmeichhiatna thila naupang kaihhnawih, thubuai pasarih, thudik lo thehdarh, false rumour, thubuai paruk leh social media kaltlanga indiriamna, harassment, thubuai panga a awm bawk. Cyber dan bawhchhiatna thubuai ziah luh zat chu kum 2020-ah 10, 2021-ah 22 leh kumin 2022-ah October thla thlengin 32 a awm a. Social media hrang hrang zingah Facebook kaltlanga dan bawhchhiatna a tam ber tih an tarlang. Cyber Crime PS chuan thubuai 40 chhui zawh tawh a ni a, chhui mek 46 an nei a ni. CID Crime hotute chuan social media hmanga dan bawhchhiatna hrang hrangah Mizo 21 leh hnam dang pahnih man an nih tawh thu an tarlang. Dan bawhchhetu mipa 23 leh hmeichhia 12 lakah thubuai an ziak lut a. Court-in mipa pasarih leh hmeichhia pakhat a hrem tawh. Dan bawhchhetute chu kum 16 atanga kum 45 inkar an ni a. Dan bawhchhiate chhui zui chungchanga harsatna an neih leh neih loh zawhna chu service provider leh bank lam atangin kan mamawh chhamna kan dawng har thin tiin an chhang a. A hmanrua an neih that avangin thubuai chhui zui theih loh an neih loh thu an tarlang. Mizoram Police chuan an Instagram account-ah digital app hmanga hun rei lo te chhunga loan rulh tur pung tam tak nei thei zuar te chu dan loa thil ti an nih thu an tarlang a. Personal data leh mimal thil pawimawh te laksak hmangin vauna nena sum phut let thin a ni. Hetiang thila inbumna hria kan awm a nih chuan cyber helpline number 1930 emaw cyber crime portal cybercrime dot gov dot in ah rang taka in report turin kan inhriat tir a ni tiin Mizoram Police te chuan an sawi a ni. US Congressional Inquiry pakhat House of Representative Select Committee thawhtan ni ni 19 thla 12 2022 a thukhawm chuan US President hlui Donald Trump chu kum 2021 January ni ruka Capitol beihna chungchanga thubuai criminal charge pali siamsak turin The Justice Department hnenah rawtna a thlen. Kum 2021 January ni ruk khan Donald Trump thlawptute chuan an rorelna insang Congress luh chilin Joe Biden President atana nem nghehna tur tih bahlah an tum a. Tharum thawhin buaina na mel lo an siam a nih kha. The House of Representatives Select Committee chuan Capitol beihna a buaina chhuah dan kha a chin chhuakin thla 18 chhung teh meuh an chhui zui a, a kai kuang ber chu Donald Trump a ni, an ti. Donald Trump chuan an rorelna chu chhuan mang rorel kangaroo court mai a nih thu a sawi ve thung a. The Justice Department hian The House of Representatives Select Committee rawtna hi a pawm thei a, a pawm lo thei bawk. Donald Trump thubuai siamsak chungchanga thuneihna neitu awm chhun chu US Justice Department chiah hi a ni a. US Justice Department hi US President 46na Joe Biden-a administration hnuaia awm a ni thung a, Donald Trump-a hi thiam loh an chantir a rinawm zawk mah mah. Former President Donald Trump hi eng mipui rawngbawlna office mah luah tlak a ni lo ve, a tling lo tih inhre reng chungin a pawm duh lo a ni, an ti a. Justice Department leh Committee ten hearing hrang hrang an neih ah former President Donald J Trump hi criminal charge awrh tlak a ni e, an ti a ni. January ni ruk Capitol Hill beihna chhuitu committee Democrat paruk leh Republican pahnihte hian an thil chhui chu chapter riat zetin an tel khawm a, witness leh hearing hrang hrang an nei a ni. Former US President Donald Trump erawh chuan Witch hunt Justice Department te hmanga campaign kal lai tih tawp tir tumah a puh let a, Justice Department ten Donald Trump hi eng mipui office mah luah tlak lo a nih leh nih loh chungchang ngaihtuah chu an hna a ni ta a ni. Ukraine chuan Onik missile kap thla angin an insawi a, Onik hi BrahMos nen an nih phung inang tak, BrahMos pawh hi Onik entawna siam chhuah a ni nghe nghe. BrahMos erawh upgrade a tawk ngunin Onik ai chuan a hlawhawm zawk a, kah fuh a har zawk tur a ngaih a ni tawh. Russia Onik kap tla tur hian Ukraine hian eng air defence system nge a neih? Hetiang lama mithiam comment rawn pek pakhat chu Ukraine hian a kap thla lo kan ti lo, mahse Onik kan kap chhuak lo. Amaherawh chu kar khat liam ta maiah khan Ukrainian te chuan machine gun in missile an kap thla thei miau a tiin fiamthuin a sawi a ni. Onik hi Russia cruise missile chhuan vawr a ni a, air defence nei mumal lo tak Ukraine in an kap thla an tih hi an la na ve viau niin a lang. Russia leh China Navy te chuan December ni 21 atanga ni 27 chhung hian joint naval drill an nei dawn tih Russia Defence Ministry chuan a sawi. Ram pahnihte hian kum 2012 atang khan kum tin joint naval exercise hi an nei thin a ni. Kumin hian East China Sea-ah ram pahnih sipaite hian nunchan zir ho hi an nei dawn a, missile leh artillery firing te an nei tel ang. He exercise in a tum ber chu Russia leh China lawng sipai inkara thawhhona tha leh chak zawk siam te, Asia Pacific region-a boruak muanawm a awm zel theihna tura hmalak te a ni tiin Ministry thuchhuah chuan a tarlang. Kumin February thla a Russia in Ukraine a run hnuah ram hrang hrang chuan Russia hrekna hi an siam zui a, hemi hnu hian Russia chuan China nena an inlaichinna hi tihlen leh tinghet turin tan a la chho hle a ni. Russia chuan joint drill an neih turah hian an lunglian pali an tir dawn tih sawiin heng zingah hian Varyag missile cruiser pawh a tel ang. China hian lawnglian paruk a tir dawn bawk a, heng bakah hian aircraft leh helicopter te an hmang bawk ang. Bihar-a zu chhein avanga thi chu mi 80 dawn an tling ta. Bihar-ah hian kum 2060 atang khan zu an khap tan a, hetiang chhiatna hi a thleng fo a ni. Zu khap bur hi ropui hmel viau mahse khap a nih chiah hian zu a vang a, a in duh an vang ve chuang si lo a, zu man a to phah a, mi tam takin zu an siam phah ta thin a, hmanraw thianghlim leh en diktu tih lam mithiam tih vel te tel tawh hek lo le, an zu siam an zawrh chhuah chu mihring tana hlauhawm tak tak a lo ni ta thin a, hei hian chhiatna nasa tak a thlen thin a ni. Mihring ran vulh zingah chuan ui hi a ngainat awm ber ti la kan sawi sual kher lo ang, a ngaina lem lo pawh mi tam tak kan awm ve tho laiin a ngaina te erawh chuan an ngaina satliah mai pawh ni lovin an at chilh ti la kan sawi uar hauh lo ang. Tin, ui te hi an rim hriatna a chak em avangin nu chhuitu-ah an tha em em a, ram changkangah chuan nu chhuitu atan an hmang tangkai hle a ni. Greater Noida-ah chuan thubuai danglam ang reng tak an nei mauh mai. Ui an duh avangin mi pakhat chu ruk bo a nih phah a. Nilai zana Greater Noida-a Alpha Two venga thil thlengah hian mi pathum an inhnamhnawih a. Mi rubotu a puhte hi Vishal Kumar, Lalit leh Monty an ni a, an vai hian Aligarh-a cheng vek an ni. An pathum hian Mahindra Scorpio hmangin Rahul Pratap-a an ru bo a, Aligarh an panpui nghal a ni. Pratap-a unaupa Shubham chuan police hnenah heng mi pathumte hi Unitec Horizon Society-a an chennaah kalin Rahul-a chu a ui vulh lai pe turin an ti a, ani chuan a lo phal aw zawng mai si lo a, an inhnial buai zui ta a, mipa pathumte hian Pratap-a chu tharuma nawrin an motor Scorpio-ah chuan an dah lut a, an tlanpui ta daih mai niin an sawi. Indian Express-in a tarlan dan chuan a rubotute zinga pakhat hian Pratapa phone chu hmangin a chhungte a bia a, ui chu an pe lo a nih chuan an thah tur thu an hrilh a ni. DNA chanchinbuin a tarlan dan chuan Pratapa hi Aligarh bula kawngpuiah an chhuah a, hei hi a chhungten police hnenah thlenin thubuai an ziak lut a, zawn mek an ni tih an hriat vang nia tarlan a ni. Pratapa hian zingah Greater Noida a thleng leh a, Betra Two Police Station-ah amah rutu mi pathumte lakah hian complaint a theh lut zui ta a ni. Police lam pawhin Indian Penal Code, IPC, Section 364 kidnapping hmanga thubuai ziak lutin mi pathumte hi an chhui zui mek a ni. Police te chuan hetianga tlangval pathumte an chet chhan hi an la hre lova, An man thuai erawh an inring. Pratapa chu a chhungte hnenah him takin a let leh tawh a ni. Canada khawpui, Toronto khawpui femah Pathian ni tlaiah khan silai hmanga pawikhawihna thlengah mi panga an thi a, pakhatin hliam a tuar bawk. Apartment building-a silai hmet puaktu leh law enforcement officer te an inkah hnuah pawikhawihtu hi kah hlum ve a ni nghal tih Police Chief Jim McSween chuan a sawi a, hliam tuar hi damdawi inah hruai nghal niin ngaihtuahawm erawh a ni lem lo. Police te chuan pawikhawihna thlen chhan hi an chhui chiang mek a, mi kut tuartu leh pawikhawihtu a hming tarlan loh hian inzawmna an neih leh neih loh hriat a nih loh thu an sawi. Toronto hmar lam atanga kilometre 30 a hla Wagan-ah inkahna hi a thleng a, mitthi ruang te hi building apartment hran hranah hmuh an ni. A bula chhungkaw cheng te chu sawn chhuah nghal an ni bawk. Canada-ah hian silai hmanga tharum thawhna a hluar chho hle a, handgun khapna thupek lek kawh tura nawrna pawh a len chhoh phah hle. Kum 2020 April thla khan Police lema inthuam mi pakhat chuan Nova Scotia, Canada-ah mi 22 zet a kap hlum a, hei hi an ram chanchina inkahna thleng rapthlak ber a ni. Canada-ah hian silai hmanga pawikhawihna thleng hi ram puma pawikhawihna thleng atanga zaah pathum vel a tling phak tawk thin a, mahse kum 2000 pakaw chho atang khan silaia inkahna hi a let nga velin a pung chho tawh a ni. Nova Scotia-a inkahna a thlen zawh hnuah Canada sorkar chuan kum 2020 May thla khan Military Grade Assault Style Firearm chi hrang hrang 10,000 zanga khapna dan a ti chhuak nghal bawk a ni. Thailand sipai indo lawng lian chu Pathianni zan khan Gulf of Thailand-ah chesualin a pil a, lawng sipai 31 te chu chinhriat lovin an awm zui nghal a ni. Nimin piah khan lawng chesual a chuang te zawn leh chhanchhuah hna thawk tur hian lawng lian pathum leh helicopter pahnih tirh a ni. Indo lawng HTMS Sukhothai hi Prasuap Khirikhan province-a Bangsaphan khaw chhak lama a petrol laiin a khawl lamah harsatna a thleng a, power room-ah short circuit a thlen hnuah lawngah hian tui tam tak a lut zui a, Pathian ni zan lai thlen hma hret khan a pil zui ta a ni. He lawngah hian mi 106 an chuang a, nimin piah zing lampang thleng khan an zinga mi 75 chu chhanchhuah an ni tawh. Navy te chuan hetianga chet sualna hi an la tawk ngai lo tih sawiin lawng chet sual chhan pawh hi chhui chian nghal a nih dawn thu an puang. HTMS Sukhoi hi kum 1987 a US in Thai Navy te tana a siam a ni. Israel Prime Minister thar tura beisei mek Benjamin Netanyahu chuan tangrual sorkar thar a siam turin hun a nei tlem tawh hle a. President Isaac Herzog-a'n hun a pek pangaiah chuan vawiin thleng chauh hi hun a nei tawh a, mahse hemi bakah hian nili hun a dil belh thei. Netanyahu hian hun a dil belh a nih pawhin kar leh thawhlehniah chuan sorkar thar a siam hman ngei ngei a ngai tawh dawn a ni. Hetih lai hian Israel sorkar 37na siam tur hian Netanyahu kaihhruai Likud party chuan tangrual sorkar siamna tur hi kar ruk chhung buaipui tawhin right wing party thenkhat chu inremna a siampui tawh a ni. United Torah Judaism chu inremna siampui turin inbiakna a la neihpui mek bawk. November thla a inthlanpui an neihah khan Likud party kaihhruai tangrual pawl hian Parliament Knesset-ah seat 120 awm zinga seat 64 an la pha a ni. Mahse sorkar thar siam tura an thawhpui turte nen hian chanvo insem dan tura inremna a siampui leh phawt a ngai dawn a ni. United Kingdom, UK lal thar King Charles pathumna thlalak chuanna pawisa nawt thar chu nimin khan Bank of England chuan a tlangzarh. He bank nawt hi kum 2024 kum laihawl atangin mipuite hman theih tura ruahman a ni. King Charles thlalak hi bank nawt pound nga, pound sawm, pound 20 leh pound 50 ah a hma lamah chuan tir a ni a, a bak design erawh thlak danglam a la ni lo. Bank note thar hi tihchhuah a nih hnuah pawh tuna an hman mek Queen Elizabeth pahnihna thlalak chuanna chu hman chhunzawm zel theih a la ni ang. Kum 74 mi Charles hi September thla ah a nu Queen Elizabeth pahnihna a thih hnuah UK lalah dah a ni a, a thlalak chuanna pawisa thir chu tun thla tir lam khan tihchhuah a lo ni tawh bawk. Bank of England Governor Andrew Bailey chuan King Charles pathumna thlalak chuanna bank note thar an tlangzarh thei chu lawmawm a tih thu leh thil chhinchhiah tlak tak a nih thu a sawi. King Charles chu bank note-a lal thlalak an dah pahnihna a nih tur thu a sawi bawk a ni. Covid hripui lo chhuahna China ramah Covid 19 inkhuahkhirhna khauh tak siam thlah dul a nih hnuah hri kai an pung chak hle a, khawpui hrang hrangah damdawi in te a khat hle a, khum te siam belhin Screening clinic te siam belh mek a ni. Health expert te chuan hrileng dinhmun thlirin thla thum chhungin China ram mipui mi tluk leh dingawn khat leh point li zingah za ah 60 vel chuan Covid 19 hri an kai a rinawm thu sawiin hemi chhung vek hian mi makta duai hnih velin an thih phah thei dawn bawk niin an sawi. Nimin khan China ah hian hripui vangin mi panga an thi a. Thawhtan ni khan mi pahnih an thi bawk. China rama hrileng dinhmun chu khawvel ram dangte pawhin an ngaihven chho leh hle tawh. Hri darh tur venna atana China in inkhuahkhirhna, lockdown leh mass testing a kalpui tih tawp phuta mipuiten nawrh an huaihawt hnuah tun thlatir lam khan China chuan inkhuahkhirhna a siamte a thlah dul a, hun rei tak inkhar khip an nih avangin an ram mipui tam tak hian immunity pawh an nei tha tawk lo a, hei vang hian inkhuahkhirhna te thlah dul a nih hnuah hri kai an pung chho a, hri vanga thi pawh an pun chhoh viau a hlauhthawn awm hle. Health expert te chuan hri kai an pun chakna chhan pakhat chu Omicron variant veng tura China vaccine siam chak that tawk loh vang niin an sawi a, hei bakah hian mipui ten vaccine hi an la tha tawk lo nia sawi a ni bawk. US State Department Ned Price chuan China rama hri leng leh mek chu a insiam danglam chhoh leh chuan China mai ni lo ram tina mite tan a hlauhthawnawm leh dawn tih a sawi. Hetih lai hian Chinese Center for Disease Control and Prevention official Xu Wenbo chuan hri inthlak danglam chu a thlen ngei a rinawm, mahse hlauhthawnawm em em tur erawh a ni lo niin a sawi. Strain thar insiam hi an rawn chakin a darh awlsam thin, mahse thihna a thlen theihna erawh a hniam thung a ti. China ramah hian kum 2019 kum tawp lama Wuhan atanga Covid 19 hri a len atang khan hripui vanga thi report hi Mi sanga 242 an awm tawh. Ram dangte dinhmun ngaihtuah chuan hri vanga thi hi an la tlem hle a ni. Hetih lai hian expert te chuan hripui vanga thi zat report hi a dik tawk lo niin an sawi thung a. Beijing khawpuia hospital leh mitthi vuina hmun te an zir chiannaah tun hnaiah mitthi an tam hle a, mitthi ruang dahna hmun te pawh a khat reng niin an sawi thung a ni. Doctor Lalremruata thuziak LGBTQI in kan ram a run mek tih thu hi ngaithla teh ang. Urban Development and Poverty Elevation, UDNPA, Department chuan sorkar laipui atanga thu an hmuh angin December ni ruk 2022 khan lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, intersex, LGBTQI te tana in shelter sakna tur tender a ti chhuak a ni. LGBTQI neih inang inkawp leh midangte chenna tur sak tur thawm a rik rual hian Mizoram dung leh vangah he thil thlawp lotu au rawl a chhuak ve nghal a. Kan NGO lian berte zinga mi Central yma chuan a rang theih ang bera hma la nghalin Chief Minister hnenah LGBTQI te tana in shelter sak tum chu kal tlangpui lo turin an ngen hnuah sorkar chuan a sut leh a ni. Engtik atangin nge neih inang inkawp leh midangte hi kan buaipui tan chu sawi a harsa tawh hle a, mahse hetia han ngaihtuah mai chuan Bible-a kan hmuh hi kan hriat hlat theih ber chu a ni awm e. Tun hnaia neih inang inkawp leh midangte hi lo awm thut an ni lo a, hmanlaia ta tawh an lo awm ve thin tawh tih hi Bible atang pawn a lang chiang. Rinlawk ang ngeiin engtik nia emaw chuan kan ramin LGBTQI te chungchang hi a la rawn ngaihtuah ang tih hi vawiin ni chuan a lo thleng dik ta. Kan hriat angin Mizoram sorkar chu sorkar laipui ring a nung a ni a, kawng tam takah a thupek te zawm a ngaihchang a awm. Mahse, India danpuiin state list min siam sak a, hemi dan bawhchhan hian keimahni state pawh Kawng tam taka mahni inrelbawlna rorel ve thei turin leh eng emaw chena dan insiam ve thei turin he India danpui hian min phalsak tih kha kan theihnghilh loh a tha ang. Kum 2011 census-ah khan Mizorama Kristian awm zat chu zaah 87.16 a ni a, kum 2001 census-ah khan kan tla hniam hret a, zaah 86.97 kan ni. Record-a a lan dan chuan kum 1951 census khan Mizoram Kristian awm zat chu a tam ber tum niin zaah 90.5 a ni. Mahse census nei apiangin a tla hniam chho ve zel thung. Mizoramah Kristian kan tlem chho zel a, biakin thar hawn belh erawh a awm chho zel. Inkhawm a tam em em a, kar tluan deuh thaw a inkhawmna a awm. Kristian kohhran hrang hrang leh Kristian pawl, ministry hrang hrang a awm a, rawngbawltu, pastor, pro pastor, evangelist, speaker leh a dang tam tak an awm bawk. Mahse vawiin nia kan Mizoram result chu Mizoramah Kristian kan tlem telh telh tih hi pawm ngam tur a ni.